Kohhrante tawngtaina ruahmanna beiseina a takin min tihhlawhtlin sak thin a. He rawngbawlna hun rei tak atanga tawngtai kan lo hlan a bul kan tan theih tak avangin lawmawm ka ti em em a. Min hruaitu Pathian hnenah lawmthu awm sela, ropuina leh chawimawina zawng zawng kumkhuain a hnenah awm rawh se. Amen. Member hei zat hei thutthleng biakin khat mawi tawkin kan lo kal thei a, lawm ka ti em em mai a, in zahin Lal Isua Krista hming thianghlim in chibai ka buk cheu a, chutih rual chuan YouTube online lam atangin inkhawmpui kan nei tih te kan hria a, sawmna pawh kan han theh darh a, tiang chuan Mi tam tak inkhawmpui kan nei tih kan hria kan lawm em em a, ral atanga inkhawmna rawn telpui tu zawng zawng te pawh chibai Lal Isua Krista hmingin kan buk nawn leh duh cheu a ni. Tun tumah hian thupuan bung 14 chang ruk atangin chang 12 thleng kan zir ho dawn a. Vantirhkoh pathum thuchah thupui helaiah banner a kan dah ang hian khawvel hun hununga chengte tana thu pawimawh tak Pathianin min pek Vantirhkoh pathum thuchah kan zir ho dawn a ni. Ngaithlatu zawng zawng te, mipui helai lo kal khawm te leh online atanga inkhawm a lo tel zawng zawng te kan ngen duh cheu chu zanin atangin he thupuan bung 14 chang ruk atanga chang 12 inkar hi En lo a sawi thei khawp a, lo vawng thei hial turin, ngun taka lo chhiar turin ka ngenin ka han chah duh cheu a ni. Tiang chuan Lalpan rem a tih chuan mihring ruahman dan kan beisei, kan tawngtai tluang taka kan hmang thei nei chuan he thuchah hi zan 14, thubuan bung 14 chang ruk atanga chang 12 inkar hi Zan 14 kan sawi dawn a nih chu. Helai atang hian thuchah sermon 14 ngaihthlak kan tum dawn a ni. Hei ka lawm em em mai a, kan chairman sawi tak ang khan camp, revival camp kan hmang zo hlim hlawl a ni a. Camp ah Pathian faka kan zai, kan hlim lutuk, ka zai sual palh a zan khatna ka aw ka hrawk ding lampang ka ti na. A, he rawngbawlna hmachhawp kan nei nen hian ka aw phui palh ang aw, ka aw chhang chhe palh ang tih kha ka hlau khawp mai a. Kohhrante nen kan tawngtai a, Lalpan min chhang a zainah hian ka aw chu pangngai la ni chiah lo mahse hrawkna miah lo in hetiang hian he thuchah ka puang chhuak thei tur hi ka lawm em em a. Tawngtaina chhangtu Pathian hming fakin awm nawr rawh se. Kan thuchah te zainah hian A zan khatna, a tum khatna, kan sermon pakhatna atan thupui kan hmuh ang hian Vantirhkoh pathum thuchah hi eng ang taka pawimawh nge a ni tih a thlir lawkna kan nei dawn leh chu. Naktuk zan a zan hnihna atangin Vantirhkoh pakhatna thuchah kan lut nghal dawn a ni. Tawngtaina tawi te lo hmang nawn leh ang u. Kan Lalpa duh tak min hmangaihtu Zan inah lawmna thinlung nasa tak nen Lalpa i hmaah kan rawn kun a. He hun thuntunga thuchah pawimawh tak mai hmelma Satanan kan puan chhuah leh kan lo hriat thiam atan a hlau em em hi puang chhuak leh thei tura kohhran te ruahmanna min tih hlawhtlin sak tak avangin i hnenah kan lawmthu kan sawi Lalpa i hming fakin awm rawh se. Zai hian i hmanrua tan Lalpa i kutah ka rawn inhlan leh a, min din hliah la, ka aw tlawm tak te hi malsawm ang che. Satana hnathawh zawng zawng zai hian tih tlawmin awm sela Lalpa, he a hmun ngeia inkhawm a lo tel te leh online atanga he khawm inkhawm a tel zawng zawng te ang khata i malsawm e min han chantir theuh turin Lal Isua Krista hmingin i khawngaih la kan dil e. Amen. Vantiruk pathum thutchah Eng ang taka pawimawh nge a nih tih kha kan zir ho dawn a ni. A pawimawh zia kan sawi hmain he vantirh pathum thu chah hi khawiah nge kan hmuh tih kha han sawi nawn leh ta ila. Thupuan bung 14 chang ruk atanga chang 20, chang 12 inkarah he thuchah hi kan hmu a ni. Thupuan hi Kristian tam tak ten Hriatthiam theih loh entirna, symbol, hmanga Pathianin Lal Isua Kristain Johana hnenah symbol hmanga tam tak thu a lo pek avang hian. Hriatthiam theih loh thu harsa angah an ngai thin a ni. Mahse unaute u a hming he lehkhabu hming atang ngawt pawh hian thupuan a ni tiro. Kan chairman min chhiar chhuah sak tawh a, Isua Krista thupuan chhuah thuthup a ni lova, thupuan a ni. Tawng bulah pawh apocalypsis tih a ni a, hei hi a khuh hawn, khuh hawn tih te, chhin hawn tih te kawk a ni a. Chuvai he thu hi, he thupuan ziak te hi kan hriatthiam theih loh tura thu inthup leh thu har a ni lo. Thlarau Thianghlim tanpuina ang zela kan hriatthiam theih tura Pathianin min pek a ni tih kha kan hriat hmasak atan ka duh a ni. Thupuan bungkhat chang thum kan chairman chhiar zawm chiah a dawt chiah kha i lo en teng u. He hrilhlawkna bu thu chhiartu leh ngaithla a a chhunga thuziak pawm te chu pawmtute chu an eng a thawl e, a hun chu a hnai tawh si a tiin thupuanah hian an eng a thawl e tih eng thawlna thu Pathian number vawi sarih chiah chiah a awm a ni. Chu eng thawlna thu vawi sarih a lo sawiah chuan he thupuan hi ngun taka chhiar a ngaithla a chhunga thuziak te pawm turin eng thawlna thu pasarih zingah hian a hmasa ber leh a pasarihna ah chu thu chu a lo dah tlat mai a ni. Hetiang hian bung 22 chang sarihah khan tin ngai teh ka lo kal thuai dawn e, heng hrilh he lehkhabu hrilh lawkna thu pawm apiang an eng a thawl e a ti a. An eng a thawl e vawi sarih a hmasa ber leh a hnuhnung berah khan he thupuan hi ngun taka zira ngaithla chhunga thuziak pawm turin Isua in min chah a ni. Chuta tang ngawt pawh chuan thupuan pawimawh zia chu kan hrethiam theih ka beisei a ni. Thupuan hi code hmanga ziak a ni a, symbol hmanga ziah a ni a. Mahse kan sawi tawh ang khan Thlarau Thianghlim tanpuina kaltlanga kan hriatthiam theih tura Pathianin min pek a ni tih kha kan thinlungah kan vawn reng ka duh a. Indopui pahnih hun lai khan Europe ram leh chhehvel chu Germany sipai ten an la duai duai mai a, Europe zawng zawng Hitler khan lak zawh vek mai a tum a ni. Tichuan England hma bakah a la chhawp a. Tuna lema kan hmuh ang hian English tuipui rek mel 20 vel lekah zim kan tih ang chu. Lehlam pangah chuan Hitler-a'n England chu la mai turin theihtawp chhuahin a inbuatsaih a ni. A lak ngei pawh a ring a. Tin, chutih hun laia British England Prime Minister Winston Churchill-a pawh kha a lungngai em em mai a ni. Germany-in rawn la mai tur angah a inngai tawh, thlaphang takin awm a. Amaherawh chu mithiam tam tak mai a lo nei a. Tichuan, a mithiam ten tunah pawh hian London khawpuiah hmuh theihin a la awm a. England ram London khawpuia Bletchley Park an tihah Churchill War Room an tih awm a ni. Chutah chuan an hmelma Hitler-a sipaite, Germany sipaite lo do let dan tur kha finna hmangin theihtawpin an lo ngaihtuah ve a ni. Tunhnai lawk khan ziaktu pakhat Simon Singh-a'n The Code Book, The Secret History of Codes and Code Breaking tih lehkhabu a lo ziak a. He lehkhabu chhungah hian Hitler-a sipaite an do let dan tur, an lo hneh dan tur kha theihtawp chhuah a tan an lo lak dan he lehkhabu ziak he lehkhabuah hian kan hmu a ni. Chulaiah an tum ber chu England mi ngaithiam ro Germany sipaiten an ral an beih dan tur hmun hrang hranga an sipai hmunpui atanga hmun hrang hrang an sipai an thawn dar te hnenah thu an thawn thin an thu inthawn an code inthawn a kha lo man ruk an tum a ni. An ral beih dan tur zawng zawng engti hunah nge an kal chhuah ang, engti zawngin nge ral an beih dawn, an thawh dan tur zawng zawng, an thuruk an inthawn chhuah thin a kha lo man dan kha chhui chhuah an tum tlat mai nih chu. Mi fing a bik takin mathematician, mathematics a mi thiam ten theih tawp an chhuah a, chuk zinga an hotu lu ber chu Alan Turing an tih a kha a ni a. A fing em em mai hei hi Alan Turing a kaihhruaina in. Mi fing rual chuan Germany Hitler-a sipaiten an headquarters atanga an ral beih dan thuruk an inthawn chhuah man an tum a. Germany sipaiten an an headquarters atanga thuruk an thawn chhuah atanga darkar rei lo teah England rama Bletchley Park-a Churchill War Room atang chuan an lo hre vek ta mai nih chu. Chuan thuruk zawng zawng an lo hriat chhuah theih tak atang chuan Germany tui hnuai lawng awmna zawng zawng te an hre ta vek mai a. Tawi zawng kan sawi chuan chu an thuruk an lo hriat zel atang chuan chu indona ah chuan Germany chuan England chu a la thei ta lo a, hnehna a chang ta lo a ni. Jack Good chuan thian a lo ziak hial a, Thuringen he indona hi Thuringa zarah kan hneh a ni tih chu kan sawi thei chiah lo na chungin, Huai taka chiang taka sawi theih chu a ni hi tel lo ta se, lo awm lo ta se, thu ringa tel lo chuan he indona hian kan hlawhtling lo mai thei a ni tih erawh chu chiang takin ka sawi thei a ni tiin a lo sawi lang hial a ni. Unau duh tak teh u, indona mualah kan cheng a, thupuan zia kan hmuh angin Vanah indona lo intan tawh a, Lal Isua Krista leh Lucifer inkarah. Chu indona chu chhunzawm zel a lo nia vawiin thleng hian indona mualah kan la awm mek a ni. Chu indonaah chuan hmelma Setana hian quote a nei a, thuruk a nei a, Isua a beih dan tur leh Pathian fate min bum dan tur vervekna chi hrang hrang tam tak a nei a ni. Chu chu he thupuan ziak hmang hian thupuan bu hmang hian ti teng u. Pathianin khawvel tawp dawna fate tana a ruahman leh Setana'n amah Isua a beih dan tur, a do dan tur leh a fate min do dan tur thuruk, Setana thuruk zawng zawng chu thupuanah hian Pathianin min lo ziah lan sak vek mai a ni. Pathian hming fakin awm rawh se. Chuvangin thuruk thupuan hi Code breaker a nih ve chu Setana thuruk hai lanna lehkhabu a nih avangin kan tan a hlu in a pawimawh em em mai a ni. Unauteu, thupuan bungkhat chang khat ah khan Isua Krista thupuan chhuah Pathian a bawihte hriattir atan a hnenah pek thil lo thleng thuai tur thu chu tin chu chu a van tirhkoh hmangin a bawi zawn a, a rawn hriattir a tiin Thupuan lo kalna a bul a source hi a rinawm em em mai a, kan chhiat tak ang khan Pa Pathian hnen atangin Fapa Isua Krista, Isua Krista atangin Vantirhkoh, Vantirhkoh in Johana, Johana'n a lo ziak chhuak ta, i chhiar thei leh ka chhiar theiin a lo awm ta a ni. He thupuan kan kut a lo thleng tura min petu Lalpa hming chatuanin fakin awm rawh se. He thuziak hi Tute hriat thiam theih tur nge? Zawl Daniela lehkhabu nen te pawh inkawp tlat nia Daniela hetiang hian a lo sawi a, bung 12 chang sawmah khan mifing te erawh chuan mifing te erawh chuan a ngaihna an hria ang. Mifing lo ten an hre dawn lo a, mifing te erawh chuan Pathian thuruk hi hrilh lawkna hi an hre thei dawn a ni a ti. Lal Isua Krista khawngaihna zarah Thlarau Thianghlim chang tawh apiang te chu mifing Kan ni mai a, zanah hian mihring finna chhui chhuah zawh rual loh chu Pathian finna in heng thu hi kan hre thei mai a ni. Bungkhat chang khatah khan Isua Krista thupuan chhuah Pathian a bawihte hriattir atana a hnena pek tih laiah pawh hian a bawihte tih hi pawimawh hlein ka hria a. Pathian bawihte chu tute nge ni ang? Nang leh kei hi kan ni mai lo ami? Lal Isua Krista hmangaih tur leh a rawngbâwl tura inhlan zawng zawng te hi a bawihte kan ni a, kan tan Lalpa'n kan hriatthiam atan heng thu min lo pe a ni. Thupuan bung 14 kan sawi tawh ang khan van tirhawpa thum thu chah kan hmu a. Thupuan ziakah hian bung khat atangin bung 22 thleng a awm a, Bible ngun taka zirtute chuan a laimu, Thupuan bu laimu chu hetah buk 22 lamah ni lovin he Vantirhkoh pathum thu chah chuanna hi thupuan bu laimu ni an lo ti tlat mai ni. Bung 12, bung 13, bung 14 ah hian Isua Krista leh Setana indona vawr tawp Armageddon indona kan tih te pawh he lai hall ah hian kan hmu a, bung 16 kan hmu a, a inzawm vek ta. He thupuan bung 14 a vantirhkoh pathum thuchah hi thupuan bu ziak zawng zawnga pawimawh ber tih a ni thlawt a ni. Thupuan ziak zawng zawngah hian he vantirhkoh pathum thuchah bung 14 chang ruk atang chang 12 inkara kan hmuh hi a pawimawh ber tih theih a ni. Engvang nge? Zan atangin zan 14 kan zirna kan hmu dawn a ni. Khawvel tawp dawn, Lal Isua Krista lo kal dawn tea hun hnuhnung a chengte tan Pathianin a pek a nih avangin i tan leh ka tan a pawimawh em em a ni tih kha ka sawi nawn mawlh mawlh duh a ni. Isua a lo kal tep tawh a. Lal Isua Krista lo kal dawn tea Satan hnathawh dan tur zawng zawng te he ziakah hian min hai lansak a ni. Unau duh tak teh u, kan tan hei aia pawimawh thu hi eng nge awm tawh chuang ang? Thil lo awm tak mai chu Lal Isua Krista a vawikhat lo kalnaah khan Isua khawvela chhandam turin a lo piang dawn, mihringa chanchang a lo piang dawn, a pianna tur khua Bethlehem thlengin hrilh lawk a ni a. Mahse, a pian thu vantirawten ropui takin Bethlehem daiah a rawn puang chhuak a. Mi engzatin nge Isua pian lo hria le? Mi engzatin nge lo ngaihven le? Unau duh tak teh u, Lal Isua Krista lo kal vawi khatna ah khat ti taka khawvelin a lo ngaihthah a nih si chuan, vawiinah pawh hian Lal Isua Krista lo kal lehna, a vawi hnih lo kal lehna tur hi mi engzat takin ngaihthah ang maw? Tuna kan sawi mek hi online atanga lo ngaithlatu u leh nau zawng zawng te pawh he zawhna hi ka siam duh a. Heti taka thu pawimawh Isua lo kal dawn tep a kan hriat tur atan Pathianin min pek thu hi mi engzat takin nge ngaihven le tunah hian khawpuia te an leng vak vel ta ila kan mi hmuh te van tiro pathum thu chah i hria em tih zawt ila hria e tia sawi thei mi engzat tak awm ang maw? Unau duh tak teh u, he van tirhkoh pathum thu chah hi Pathianin kan hriat atana min pek a hi hmelma Satana erawh chuan kan hriat a hlau em em thung a, thup a tum a, thupuan ziak te pawh hi mi tam takin kan chhiar ngai lo va, kan sawi chho zel dawn a. Engvang nge tunlai thuhriltute hian he thu hian puan ngai loh niang? Engvang nge heti taka thu pawimawh Pathianin kan tana min pek hi? Thuhriltu tam zawk te hian he van tirh pathum thu chah hi an sawi ngai reng reng lo tih te kan ngaihtuah ngai em le? Heti taka thu pawimawh kan ngaihthahna chhan hi eng dang vang a ni lo. Hmelma hnathawh a ni tih hi Zaina hian ka puang duh a. Satanan kan hriatthiam a duh lo a, a phal lo va. Chuvang chuan thuriltu tam tak ten hei hi an hlamchhiah tlat mai a ni. Bethlehem a tlawm taka rawn piang kan chhandamtu, chatuan nun kan nei theihna tura Kalvari tlanga mualpho taka lo thi, ropui taka ni thum nia kaihthawh leh Isua nge khan he thu hi min pe ni si chuan kan ngai pawimawh dawn lawm ni? Min hmangaihtu, kan tlantu ina min pek a nih tlat avangin kan ngaihthah thei lovang. Thuma hruai kan sawi tawh. Chhiar a, ngaithla a, a chhunga thuziak pawm turin min chah lawm lawm a ni. Chuvang chuan Zaina heng thu hmelman kan hriat a hlauh em em kan puang chhuak thei hi lawmawm ka ti a, Pathian hian a lawmthu awm nawn rawh se. Chu thuchah pawimawh tak mai van tirhkoh pathum thuchah chu i lo chhiar ho teng ule. Thupuan bung 14 chang ruk atangin chang 12 thleng kan chhiar dawn nia. Zan dangah chuan he thuchah hi a vain kan chhiar tawh dawn lo va, kan zir tur chin te chauh zan dangah chuan kan chhiar thin tawh dawn a ni. Zain erawh chuan thuchah a pumin i lo chhiar ang u le. Tin, leia awmte hnenah leh hnam tinreng te, chi tinreng te, tawng tinreng te, mi tinreng te hnenah tlangau pui tura chatuana chanchin tha nei vantirhkoh dang vanlai zawla thlawk ka hmu a. Tin ani chuan aw ring takin a rorel hun chu lo thlen tak avangin Pathian chu hlau ula, chawi mawi rawh u. Van te, lei te, tui finriat te, tui hna te siamtu chu chibai buk rawh u a ti a. Tin vantirhkoh dang a pahnihna chuan Babulon khaw ropui a mi ngaihchin vanga thinurna huaiin hnam zawng zawng intirtu chu a tlawm ta, a tlawm ta tiin a rawn zui a. Tin vantirhkoh dang a pathumna chuan aw ring takin Tu pawhin sakawlh leh a lem chibai bukin an chalah emaw, an kutah emaw chhinchhiahna neih chuan, chung mite ngei chuan Pathian thinurna huaiin a thinurna no engmah pawlh lo a siam chu an in anga, vantirhkoh thianghlimte mit hmuh leh beram no mit hmuhah chuan mei leh kar a ngaihsakin an awm bawk ang. Ten chung mite ngaihsakna meikhu chu chatuanin a chho vang a, sakawlh leh a lem chu mei buktute a hming chhinchhiahna nei apiang te pawh chuan a chhuna zanin chawlh reng an nei lovang tiin anni chu a rawn zui a. Mi thianghlim Pathian thupek awitu te leh Isua zui turin awmte tan hetah hian chhel a tul zia a lang. A thu kan chhiar Lalpan malsawm nawn rawh se. Khang kha van tirh pathum thuchah tun tuma kan zir ho tur zan 14 kan zir ho tur chu a ni. Tuna kan han chhiar takah khan khang van tirh pathum te khan eng thuchah nge an keng a tih kha a bul te ah khan kan hmu a. Eng thuchah nge kha? Eng thuchah nge an ken? Chatuana chanchin tha an keng a ti tlat mai. Chuvang chuan unau duh tak te u, he van te nupa pathum thuchah hi chanchin tha a nih chu. Chatuana chanchin tha a nih chu. He van te nupa pathum thuchah hi chanchin tha a nih kan hriat thiam loh chuan kan zir chhunzawm zel tur Pathian chawi mawi tur kan nih te, ṭih tur kan nih te, siamtu a nih anga chibai buk tur kan nih te, Babulon chanchin a sawi te, sakawlh chanchin a sawi te zawng zawng pawh kan hrethiam dawn lo a ni. Chuvang chuan he vantirh pathum thuchah hi intihṭhaihna a ni lo. Sakawlh chanchin kan sawi te hian intihṭhaihna a ni lo. Hmangaihna avanga Pathian min pek, Setana bumna lak atang kan lo filim theihna tura kan tan min tlantu in a min pek a nih avangin chanchin tha a tel vek a ni. Chhandam kan nih theihna tura a nih vek avangin he thuchah hi a pawimawh em em a ni tih kha Thupuan ziakah hian Lal Isua Krista chanchin kan hmu tam em em mai a. Zirtu mi thenkhatte chuan thupuan hi chanchin tha bu tiin an ko hial a ni. Chanchin tha kan tia kan koh pali kan nei a, Mathaia, Marka, Luka, Johana tiin thupuan pawh hi chanchin tha tih a phu hliah hliah a ni. Engvang nge kan tih chuan Isua chanchin ziahna bu a nih tlat avangin. Lal Isua Krista hi Pathian beram no, beram no tiin vawi 28 thupuan chhungah hian kan hmu nia. Heti taka beram no nang leh kei min tlan tura a nun hlantu a nihna beram no tia a hming ko hi thupuan tlukin Bible bu dang Bible chhunga bu 66 zingah hian thupuan tluka Isua hming ziah tamna bu dang a awm lo a ni. Chungah chuan unauto he thupuan hi chanchin tha a ni. Chanchin tha panga na tiin a hming kan ko thei hial ang chu. Chuvang chuan he thupuana vantirhkoh pathum thuchah kan zir tura pawh hi chatuana chanchin tha keng vantirhkoh ten an puang a nih avangin He thuchah vantirhkoh pathum thuchah hi chanchin tha, chatuan chanchin tha a nih chu. Thupuan bunga chang riatah tin lehkhabu chu a lak ve leh thil nung pali leh upa 24 te chu tingtang leh rangkachak berhbu rimtui khat keng theuhin beram no hmaah chuan an bawkkhup ta hlawm a. Chung rimtui te chu mi thianghlim te tawngtaina a ni. Te nang Lalpa, nang lehkhabu chu la a, a chhinchhiahna phelh tlak i ni e. Talin i awm tawh a, chi tina mi te, tawng tina mi te, mi tina mi te, hnam tina mi te, Pathian tan i thisen i lei a, kan Pathian tan khua leh tuiah leh puithiamah te i siam ta si a tiin hla thar an sa a. Talin i awm tawh. Tunge chu chu? Lalpa Isua Krista a ni. Isua Krista i tan ka tan a nun a lo hlan kan tlantu a nihna helaiah hian kan hmu a ni. Isua kan tlantu a ni. Kan tlantu Pathian beram no a nih chu. Buk 17 chang 14 ah khan beram no beram no vawi engemaw zat thupuanah hian kan sawi tawh kha vawi 28 kan hmu a. Isua sawina Sakawlh sawi nan beram no vawi khat a hmang ve a, beram no ti ni loin beram no ki ang ki pahnih nei tiin sakawlh pahnihna chanchin bung 13 ah vawi khat chu kan hmu a ni. Mahse a dang zawng zawng chu Isua sawina vek a nia, i lo chhiar leh teng u. Chung chuan Beram no chu an do vang a, tin Beram no chu hotute hotu leh lalte lal a nih avangin anni chu hneh ang a, tin a hnena awm kohte, thlante, rinawmte pawhin rinawmte chuan an hneh bawk ang. Hallelujah, Amen. Unau duh tak teh u, khawvel a tawp dawn ta. Sual zawng zawng, sual titu zawng zawng te an inphuar khawm ang a, sakawlh hnung an zui ang a, chu chuan Beram no an do rawn dawn a ni. Beram no an do rual chuan Beram no hnung zuitu zawng zawng te pawh an do dawn a ni. Mahse kan tan chanchin lawmawm tak mai chu he indona Armageddon indona tia thupuan in min hrilh ah hian a hnehtu tur puan sa a ni a, chu chu sakawlh ni loin Beram no in a hneh dawn a ni. Lalpa Isua Krista hnehna a chang dawn a ni. Pathian hming fakin awm rawh se. A van lawmawm em ti rawh u. Khema kan infuih tawh ang khan he indona ah hian a hnehtu tur hriat sa a nih tawh avangin khawi lamah nge kan tan ang? A hnehtu lamah kan tang dawn lo ami? Chuvangin Lalpa hnenah ka inhlan a, he thuchah ka inbuatsaih mek lai pawh hian lawm em emin Lalpa ka tlantu chu hnehtu a nih thu puan lawk tawh a nih avangin hnehtu lamah ka tang ve zel dawn min pui rawh tiin ka inhlan thar mawlh mawlh mai a ni. Hmelma hi nang leh kei a hneh theih a ni lova, mahse, A hnena awm koh te thlan te rinawm te chuan an hneh bawk ang tih thutiam lo awm leh zel te a va lo em ti rawh u. Chuvai he khawvel tawpa sual leh tha inbeihna vawr tawpah hian a hnehtu lama tan kan duh chuan Beram no hnenah kan awm a ngai tihna a nih chu. Lal Isua Krista hnena kan awm tlat chuan he sual leh tha inbeihna ah hian hnehtu kan nei ve dawn e Pathian hming fakin awm rawh se. A van lo awm em ti rawh u naute u. Thupuan zia hi kan tan hlauh tur a awm lo e. Sakawlh pawh engtiang khawpin sawi ṭihbai awm mah sela, kan tan a hlauh awm lo ve. Isua kan awm phawt chuan keimahnin kan hneh thei dawn lo. Mahse Krista hnena kan awm tlat chuan hnehna chu kan ta sa a ni. Hallelujah! A van lawmawm em tirh u. Hei ai chanchin tha dang enge awm leh tawh chuang ang. Beram no kan hmuhna pakhat chauh han sawi leh ka duh a. Thupuan bung suam pakua chang sarih ah khan hlim tak hlim takin lawm ila. Amah i chawimawi ang u. Beram no nupui neih chu a hun ta si a, a nupui pawh a inpeih tawh a tih ka hria. Isua sawina Beram no 28 ah kha chang thum te kha ka rawn la chhuak a nih chu. Beram no anga kan tan tal a lo awm tawh Krista kha a mo a nupui tur nang leh kei min lam turin ropui takin a lo kal leh dawn. Zirtirte thlapha leh mang ang em em an awm lai khan in thinlung mang suh se, Pathian in ring e, kei pawh mi ring ve rawh u. Ka pa in a awmna tam tak a awm a, awm loh chuan ka hrilh tawh tur cheu ni. In tan hmun siam in ka kal dawn hi. Tin in tan hmun kan siam chuan ka lo kir leng a, ka hnenah ka lang che u, ka awmna in awm ve theih nan tia a thutiam a kha thupuan thleng hian Isua in a la rawn sawi chhunzawm zel a ni. A hnena kan awm tlat chuan min lam turin min la rawn hruai leh dawn a ni. Thupuan ziak hi Isua chanchin ziahna bu a ni a, chanchin tha bu a ni a. He van tiru pathum thuchah hi chanchin tha, chatuana chanchin tha a ni tih kha kan thinlungah i pai reng u. Tute tan nge ni le? Kan sawi zawk tawh a, kan lo hriat tawh ka ring. He van tiraw pathum thuchah hi tute tan a pek nge? Genesis hun lai mite tan a ni lo. Oh. Khawvel hun hmasa lo mite tan a ni lo. Hun nungnunga awmte tana pek kan ni. Ti hian i sawi leh ang. Lal Isua Krista lo kal dawn tep a awm Pathian fate tan Pathian in min pek a ni. Chuti nih si chuan He khawvel hun hmawr tawh tak maiah hian Lal Isua Krista lo kal ina a hnai tawh a ni tih chhinchhiahna kan mit hmuh ngei a thlen kim zut zut lai hian van tiru pathum thuchah hi ngaihven loin kan awm ngam dawn emi unau te u? Mahse maw, khawvel han thlir teh u. Mi engzat nge van tiru pathum thuchah ngaihsak lo a awm? Isua ka nei tawh a tawk tia ngaihtha tak a awm mai mai engzat nge awm le? Isua kan nei tak tak a nih chuan Isua thuchah chu kan ngai pawimawh tur ni dawn lo mi unaute u. Chuvai online lam atang lo ngaithla tu u leh nau zawng zawng te pawh thinlung leh tih tak zetin ka sawm duh cheu a. He thuchah hi kan lo hre thin tawh anih pawhin chiang zawk a hre turin tawngtai chungin zir ila, kan lo la hre ngai lo anih phei chuan ngun taka tun tumah hian hre fiah turin Pathian hnenah tawngtai lo inhlana zir chhunzawm zel turin ka sawm mawlh mawlh duh cheu a ni. Isua kan neih chuan Isua thuchah hi kan ngai pawimawh lo thei lo. Thlarau Thianghlim kan chan chuan heng te hi Thlarau Thianghlim ila Thlarau Thianghlim in chan hunah chuan thu tak zawng zawng a hruai lut ang cheu tiang khan Pathian thu ah hun hunung tan thu pawimawh hian Lalpan min hruai zel dawn a ni. He thu chah hi Isua lo kal dawn ṭem a mite tana Lalpan min pek a ni tih kan sawi theihna chhan a awm a, chu chu Van tirhkoh pathum thuchah kan sawi mek a hi bung 14 chang ruk atang 12 kha a ni a tirh u. Kan chhiar zawm chiah chu chang 14 kan chhiar zawm chiah chuan van tirhkoh pathum thuchah kan chhiar zawh chiah kan hmuh chu Isua lo kal e thu ni tlat i an teng u. Chang 14 tang 16. Ten khan en a, tin ngai teh, chhum var ka hmu a, tin chhum chungah chuan mihring fapa ang tak hi rangka chak la lukhum khum a, fava hriam tak kengah thu ka hmu bawk a. Tin vantirhkoh dang Pathian biakinn atangin a lo chhuak a, chhum chunga thu hnenah chuan aw ring takin i fava kha phawrh la, at rawh. A a hun tawh sia, khu lei buh a ngui tawh khu a ti a. Tichuan chhum chunga thu chuan a favah chu leiah a thlak a, lei buh chu a at ta a. Eng chanchin sawina nge ni? Lei buh ah chanchin. Mathai bung 13 chang 34 Lal Isua Krista'n ti hian a sawi a, Buh seng chu khawvel tawpna tur a ni a, buh at tute chu van tirhkoh te an ni a ti. Chuvang chuan van tirh pathum thuchah a sawi zawh chiah Isua lo kal lehna a sawi chhunzawm nghal avang hian he thuchah hi Isua lo kal dawn tep a mite tana min pek a ni tih a chiang em em a nih chu unauteu. Chutiang tak kan tana pawimawh a nih chuan kan ngaihthah ngam dawn em ni? He thuchah tun tumah kan puang chhuak leh thei hi lawmawm ka van ti ka van ti em. Pathian hian a lawm thu awm nawn rawh se. Tute nge puang? Ti leh teng u. He thu chai tuten nge puang? Van tirhkoh te a ti a nih kha tirh u. Van tirhkoh ten he thu chah hi an puang a ni a ti ta a. Amaherawh chu van tirhkoh tak tak vana awm te lo kalin he thu chah hi khawvelah an rawn puang dawn a ni lo tih kha kan lo hriat leh ka duh a. Isua Krista lo kal hmain vana vantirh te rawn chhuk anga vantirh pathumin hei hi a dawtin an rawn au dawn tihna a ni lova. Pathian lehkha thuah hian hetiangin kan hmu a, vantirhkoh tia kan hmuh hi English tawngah angels tih a ni a, Greek tawngah chuan angelos a ni a. Chanchin tha hrilh rawngbâwl hna kan tih evangelism kan tih te pawh hi angelos atanga rawn kal a nih chu. Chulai chuan helaia thupuan bung 14 a he thuchah puangtu vantirhkoh tih sawi nana a tawngkam hman pawh angelos a nih chu. He tawngkam thumal tho hi Bible ah hmun hrang hrang kan hmu a. Chanchin tha Mathai bung 11 chang 10 ah khan enteh ka tirhkoh i hma an ka tir a ni. Ani chuan i hmaah i kawng a siam ang. Tu chanchin nge sawi? Johana chanchin a sawi tirh. Baptist nu Johana chanchin sawiah khan ka tirhkoh a ti a. Helaia tirhkoh tih leh thupuan bung 14 a van tirhkoh tih hi Greek tawngah a thu en ang chiah a ni. Chuvang chuan he van ru pathum thuchah puang tura tih van tirhkoh a sawi a pawh hi van tirhkoh tak tak ni lovin he thuchah hre tawh zawng zawng nang leh kei sawina kan ni zawk tih te kha zaina kan hriat tan a van pawimawh em. Pathian thutak kan hriat te hi ngawihpui mai mai tura Pathian min pek a ni lo. Heti taka thu pawimawh hi hre lo tam tak an la awm a, tute nge tute hnenah nge puan tur a tih kha? Hnam tinreng te, chi tinreng te, tawng tinreng te, mi tinreng hnenah puan tur a ti tlat mai a ni. He thuchah hi a pawimawh lutuk avangin khawvela hnam chi tinrengin an hre vek tur a ni ringawt mai a ni chu. Unau theu, chu mi puan hna chu i koah leh ka koah Lalpan a nghat a ni tih kan hriat tel ka duh a ni. He thuchah kan zir mek lai hian. Luka bung khat chang 17 ah khan Lalpa tana mi lo inpeih tur te buatsaih turin tiin Isua Krista hmahruai Lal Isua Krista tana kawng sial turin a tirh chhuah Baptistu Johana kha vantirhkoh sawina hman tawngkam tho angelos tho a hman avangin hei hi nang leh kei sawina a ni tih kha kan hriat atan pawimawh em em mai a ni. Tin he thuchah hi Bible in a sawi khan engtin nge a sawi? Aw ring takin a ti zel a ni. Aw ring takin he thu hi hnam tin, chi tin reng, tawng tin reng, mi tin reng hnenah ring taka puan tur a ni a tih hian a pawimawh zia a keng tel tih te kha kan hriat atan ka duh a. Tin a thuchah kan sawi tawh ang khan chatuan a chanchin tha a ni tlat mai. Eng nen nge kan khai khin ang? Noah hun lai khan tui let tin Pathianin misualte ti boral dawn lawng tur a u tiin lo inbuatsaih turin Pathianin vau khan a no hmangin Lalpan a pe a ni kha tiraw u. Noah hun lai tui let a Noah hnena Pathianin thuchah a pek nen khan Lal Isua Krista lo kal dawn tep a, a fate ka lo inpeih lawk theih nan he thuchah hi Lalpa in min pe ve a nih chu. Noah hun laia khawvel mi tam tak ten Noah hmanga Lalpa in chhan chhuahna thu a puan an ngaihthah ang khan i ngaihthah ve suh ang u. He thuchai chanchin tha a ni a, hmangaihna avang Lalpa min pek a ni a. A tum ber, a duh ber chu Isua lo kal tep tawh a, a lo kal ni ropuiah chuan inpeih sa ka lo awm theihna turin he thuchah hi Lalpan i tan ka tan min lo pe a ni. Pathian hian lawmthu awm nawn rawh se. Ngaihthah ngam chi a ni lo. He van tiro pathum thuchah hi kan lo ngaihthah a nih chuan Noa hun laia Noa hmanga Lalpan vokhatna a pek ngaihthah tute nen khan thuhmun kan ni dawn a ni. Van tiro pakhatna thuchah khan enge kan hmuh kha? A rorel hun chu lo thlen tak avangin Pathian chu hlau ula chawi mawi rawh u, van te lei te tui finriah te tui hna te siamtu chu chibai buk rawh u tiin Lal Solomona'n tihian rorelna chanchin a lo sawi a, thuriltu bung 12 chang 13 14 ah khan Pathian ṭih la a thupek te fawng rawh. Pathian chuan thil tih zawng zawng chungah ro a la rel dawn sia, thil inthup engkim a chhia emaw a tha emaw te pawh tiin. Solomon-a chuan thuriltuah khan Pathian chuan ro a la rel dawn a ti. Mahse he vantirh pathum thu chaah chuan a pakhatna khan a rorel hun chu a lo thlen tak avangin Pathian rorel chu tan a ni tawh a nih chu. Chu chu zan dangah kan zir dawn a ni. Pathian rorelna hi lo la awm leh tur atan ni lovin he vantirh pakhatna thuchah hi chuan Pathian rorelna a lo thlen tak avangin tunah khian chhandamtu in vanah i tan ka tan ro a rel mek a nih chu. I tan leh ka tan ro a rel mek. Hei rorelna chanchin hi zan thumna atangin kan zir chho dawn a ni. He rorelna hunah hian engtin nge kan lo inbuatsaih ang tih te kan hriat a pawimawh em em ang. Thupuan bung 22 chang 12 Isuain ngaite ka lo kal thuai dawn e, mitin an thil tih ang zel a pek turin ka lawmman ka hnenah awm a ni tiin Isua lo kal hunah chuan a fate hnenah lawmman min rawn pe mai turin a lo kal hmain engkim vanah khian rel fel vek a nih a tul a, chu rorelna chu tunah hian a kal mek a ni tih te chipchiar takin kan zir chho dawn a ni. Pathian chu hlau ula chawi mawi rawh u tih te he hunah hian Pathian chu kan ṭih tur a ni a, Pathian chawi mawi nun kan hmang hun kan hmang tur a ni tih te he thuchah hian a keng tel a. Vante lei te tui finia te tui hna te siamtu chu chibai buk rawh u tiin siamtu a nihna anga Pathian chibai buk turin he thuchah hian a keng tel a ni. Khawvel tawp dawnah chuan chibai bukna kha buaina lian ber a ni leh dawn kan tih fo kha chu hun chu tunah hian kan thleng chho mek a ni a. Pathian siamtu nin anga chibai buk tur te chipchiar takin kan zir ho dawn a ni. Pathian kan chawimawi dan tur hi Hebrai bung 13 chang 15 khan ama zarah chuan faka inthawina hi Pathian hnenah i hlan fo ang u, chu chu a hming tanna hmui te rah chu ni tiin Pathian hi kan kain kan hmuin kan tan tur a ni phawt mai a. Mahse chu chu tawk zo lova. Korinthon kan bung sawm chang 30 pakhatah khan chuni chuan in ei pawhin in in pawhin in tih apiangah pawh Pathian ropuina tur hlirin ti rawh u tih te kan hmuh a ni. Kan nun hi Pathian chawimawi nan hman tur a ni tih te he vantirhkoh hian thuchah hmang hian he hun hnuhnung tawh tak maiah hian Pathianin min sawm a nih chu unaute u. Kan nun fimkhur taka hmang turin Lalpan min duh a ni. Pathian chu ṭih ula, chawimawi rawh u. Mana lei in i tawh sin. Chuvangin taksa chuan Pathian chawimawi rawh u. Korinthon khat bungruk sang 20 ah Pathian chawimawi tur kan nih thu hi Pathian lehkha thuah hian a nawn awn awn mai nih chu. Chu thu chah chu vantirhkoh hian he khawvel tawp dawnah hian i tan leh ka tan he thu chah hmang hian Lalpan min rawn pe nawn leh a ni unaute u. Lal nang Lalpa, kan Lalpa leh kan Pathian ropuina te chawimawina te, thil tih theihna te chu pu tlak i ni e. Nangin engkim i siam a, i duh avanga awm leh siam an ni bawk si a. Engkim siamtu a nih avanga chibai buk phu awm chhun chu Pathian nung a ni. Emaw, engkim siamtu Lal Isua Krista hi chibai buk phu Pathian a ni tih kha he vantirhkoh pathum thuchah hian min hriat tir a duh a ni. Lal dang chibai kan buk thiang lo, Pathian dang chibai kan buk thiang lo. He siamtu hi chibai kan buk tur Pathian dik tak chu ni. Isua hi chibai kan buk tur Pathian dik tak chu ni a nih chu. Unau duh tak te u. Kan thinlungah tun nge tun hian lal na chang le. Isua lo lal dangte kan lo nei palem. Lal Isu Krista lo lal dangte chibai kan lo buk palem tunah hian. Chu chu he khawvel tawp dawn hun hmawrah hian he thuchah hmang hi Lalpan min sawm a ni. Lal dang chibai kan buk thiang lo. Pathian dang chibai kan buk thiang lo. Kan thinlung chungah hian Isua a lal ber tur a nih chu. Isua hi Kan Lalpa leh kan Pathian a ni a, ropuina te, chawimawina te, thil tih theihna te hmu tlak a ni. Engvang maw? Amah avangin engkim hi siam a ni a, ama siam lo engmah a awm lo. Chanchin tha zawhna bung khata min hrilh ang khan siamtu Pathian dik tak a nih avangin Isua kan Lal a ni tur a ni a, kan chhandamtu Mai ni lovin kan Lal atan pawh Isua Krista hi Lal tan kan pawm a ngai. Vantirh pahnihna thuchah khan enge a lo sawi? Babulon khaw ropui, a mi ngaihchin vanga thinurna wine hnam zawng zawng intirtu chu a tlawm ta, a tlawm ta tiin a rawn zui a ni tiin heng te pawh hi chipchiar takin kan en dawn a. Vantirh pahnihna chuan Babulon a tlawm ta, Babulon chu enge ni tih kan zir chhuak dawn a ni. Unau duh tak teh u. Babulon hi hneh tawh hmelma tlawm a nih thu helaiah hian min hmuh tir bawk a. Pathumna khan thuchah a rawn ken a chu. Tu pawhin sakawl leh lem chibai bukin an chalai emaw an kut emaw chhinchhian a neih chuan chu mite ngei chuan Pathian thilna wine an thinurna no engmah pawh lo siam chu an in anga vantirhkoh thianghlim te mit hmuh leh beram no mit hmuah mai leh kata hnaisakin an awm dawn a ti. Pathian thinurna wine in chu a van rapthlak dawn em. Pathian hnen atanga mei leh kar sur an tuar dawn a ni. Unaute u, sakawlh leh lem chibai buktu zawng zawng te, mi tam takin sakawlh hi an ngaihthah tlat mai le tun hunah hian. Mi thianghlim lawr a lo thleng hmasang a. Isuan mi thianghlim a rawn la zo vek ang a, chumi zawh chuan sakawlh a rawn lang dawn a ni tih zirtirna hi a lar em em a, Kristian tam zawk ten a vawiinah chu thu chu an zirtir leh an pawm a ni tlat mai. Mahse chu chu Isua Krista lo sakawlh lo lan hmain Isua a lo lang hmasa dawn tih hi Babulon wine a ni. Babulon wine a ni. Babulon zirtirna dik lo a ni. Babul atang lo chhuak a ni tih te pawh tun tumah hian van tilo pahnihna thuchah kal tlanga kan zir tur a ni dawn a ni. He thu hi i en teng u. Isua lo kal nge hmasa dawn sakawlh. Thesalonika thawn hnih bung hnih chang khatah khan Tirhkoh Paula heti hian sawi a, chang hnih thleng kan kan chhiar chhun zawm ang a. Nimahsela naute u, unaute u, kan Lalpa Isua Krista lo kal lehna leh a hnena kan han inkhawmna tur thuah chuan helaia Lalpa Isua Krista lo kal lehna a tih hi tawng bulah chuan parousia a ni a. He tawngkam tho hi thawnkhat bunglia Isua mi thianghlim lawr tura a lo kal sawina atana a tawngkam hman te vek a ni. Danglam lo. Heng ka sawi hi mi thianghlim lawr a awm hmasa dawn tih zirtirna in la ngaihthlak ngai loh chuan in hrethiam lo mai thei a. Mi thianghlim lawr a la awm hmasa dawn tih zirtirtute chuan Thessalka thawnkhat bung lia Isua lo kal lehna sawi leh bung hnia Isua lo kal lehna sawi hi an sawi hrang daih a ni. In man thiam em? An sawi hrang a, mahse a hrang lo ve. Tum khat a lo thil lo thleng tur Paula'n thawnkhat a sawi kha thawn hnihna a lehkha thawn vawi hnihna a ziak nawn leh mai zawk a ni. Isua lo kal lehna hun tur chu Engtinge sawi Paula'n, Lalpa ni chu a lo thleng reng tawh. A thleng reng tawh. Lalpa ni ti chu Isua lo kal leh ni chu a lo thleng reng tawh tihna thlarau avangin emaw, thu avangin emaw, kan hnen atanga lehkha thawn ang avangin emaw, in rilru nghin thuai lohna tur leh in buai hek lohna turin ka ngen a che u. Chang thumah, Tuman engmahin an tih der loh, tuman engmahin tih der cheu suh se, tluksanna chu a thlen hmasak zet a. Dan bawhchhepa boral fapa chu a lo lan loh chuan chumi ni chu a thleng dawn si lo. Chumi ni a tih chu engmaw? Isua lo kal leh ni chu Lal Isua Krista lo kal leh ni thlen hmain dan bawhchhepa sakawlh a lo lang hmasa dawn tirhkoh Paula'n a sawi a nih chu. Chuvang chuan he vantirhkoh pathum thuchah ina a ken sakawlh chanchin a pathumna thuchah pawh hi kan ngaihven a ngai a nih chu. Tunlai Kristian te zia unau te u, Kohhran kan insawi chhiatna kan insawisel a ni suh sela, Kristian Kohhran engzat hian nge sakawlh hi hei hi ni tih hria awm? Sakawlh puh ngaihna hre miah lo Kohhran kan tam zia hi kan kan ngaihtuah ngai em? Tunah hian sakawlh hi tunge ni tih kan la hriat loh chuan engtikah nge kan hriat tawh ang? Lo kal mai tawh dawn sia. Isua Krista lo kal heti khawp hian a hnai tawh a nih si chuan Isua Krista lo kal hma ngei sakawlh a lo lang hmasa dawn tih Paula hmangin Lalpan min lo hrilh a. Sakawlh lo kal chu a va hnai tawh dawn em tunah hian maw? Vawiin thleng mai a sakawlh hi tunge nih, enge nih, a chhinchhiah hi enge nih tih pawh la hre lo kan nih chuan engtik hunah nge kan inbuatsaih tawh ang tun a nih loh chuan. Chuvang chuan i unaute u, he van tirhkoh pathum tu chah hi kan tan a hlu lutuk, a pawimawh lutuk, chatuan chanchin tha min hmangaihtu, min tlantu Isua hnen tang lo kal a ni kan tih mawlh mawlhna chu a pawimawh lutuk unaute u. He thuchah kan puang chhuak thei hi ka thinlung hian Pathian hian a lawmthu a sawi reng mai. Nasa takin i tawngtai zel ang u. He sakawlh chhinchhiah nei zawng zawng te hian Pathian thilhna berbu an tuar ve dawn Isua lo kal hmain berbu pasarih leiah leih a ni ang a, Pathian hremna pasarih an tuar dawn a ni. He thuchah min petu hi tunge ni? Heng thuchah zawng zawng min petu hi tunge? Unaute u, a tawp khan a hei hi ka sawi duh a. Heng thuchah zawng zawng min petu hi tu dang a ni lo. Bung khat ah khan a bul min tan sakna khan sang sawm pahnih ah hian an teu. Tin mi biakna aw chu hmuh tumin ka han leh hawi ta. Tin ka han leh hawi chuan rangka chak khawn var dahna pasarih ka hmu a. Khawn var zingah chuan mi tu emaw mihring fa ang keler thlenga puan sin keler thlenga puan sin a awm a rangka chak kawk hrena inhreng ka hmu bawk a tiin. Tunge ni chu chu? Lal Isua Krista nih chu. He thuchah lo kalna hi Isua Krista hnen atang a ni tih kha tawp kharna hian kan sawi nawn leh duh a. Khawnvar dahna pasarih zingah a vei a vei a ni tih enge awmzia le? Khawnvar pasarih khawnga kan hmuh tawh. Thuthlung lu hun lai khan biakbukah khawnvar pasarih kan hmu a ni lo ni. Chutah chuan puithiam ten chhandamna rawng an bawl thin a ni. Chuvang chuan tunah hian he thuchah min petu Lalpa Isua Krista hian I tan leh ka tan vanah khian, van biakbukah khian rawng a bawl mek a. Kan sual thupa chawina zawng zawng te min pawm sakin chatuan nun kan chan theihna turin chatuan nun min pek tawh a hi a lo kal leh huna a famkima kan chan theihna turin Isua kan tan a nung reng a ni tih min hriattir a duh a ni. Pathian hming fakin awm rawh se. Lalpa Isua Krista kha i tan leh ka tan Kalvari-ah thiin, thihna hnen a lo tho leh. Engvang nge vana min lawn san le? Mi tam takin hei an zawt thin a ni. Enga tinge thil a hne lo thawh leh khan khawvel a tih tawp mai loh. Ringtu zawng zawng te enga tinge chatuana boral ngai tawh lo, thihna awm tawh lo, sual thil tih theih zawng zawng hi enga tinge a tih tawp nghal mai loh. Isua in tih tur la nei ni. Vana kan tan tih tur la nei ni. Van biak bukah khian Lal Isua Kristan i tan leh ka tan rawng a bawl a ni a. Chang sawm pakua khan chuti chuan i thil hmuh tawh te leh thil awm mek te leh tun hnua thil lo awm tur te chu thu chu ziak rawh tiin ka tan leh i tan rawng bawl mek khawnvar pasarih zinga tei tei tlantu ngei chuan heng thu hi a bawi Johana hnenah vantirh hma hriat tirin i hnen leh ka hnen a lo thleng ta a nih chu. A van lawmawm em ti rawh u. Hetiang hian he thu lehkhabu, he thupuan bu, kan tana lehkhabu pawimawh tak mai hi tawp a lo khar a ni. A mawi em em mai. Thupuan bung 22, chang 20 ah khan heng thu hriat tirtu hian a ni, ka lo kal thuai dawn e a ti a. Lal Isua Krista tawngkam Bible a kan hmuh hnuhnung ber chu hei hi ni, unaute u. Lal Isua Krista thu a kam chhuak kan hmuh hnuhnung ber chu ka lo kal thuai dawn e tih hi nih chu. Isua hming fakin awm rawh se. Lalpa Isua Krista a lo kal thuai dawn a ni. Chuvang chuan a lo kal hma Thil thleng tur kan lo hriat lawk theih nan te a lo kal hunah chuan hlau leh khura tlang leh lung te hnenah mual te leh min delh ru tia hlau leh khura tlan chhia te zingah kan tel lo a, hlim leh lawm tak Lal Isua Krista kan lo hmuah theihna turin heng thuchah pawimawh zawng zawng mai hi i tan leh ka tan Lalpan min lo pe a ni. Chuvang chuan he thuchah hi i ngai pawimawh ang u. Zirtite hnena lo tiam tawh, a lo kal lehna ngei, a lo kal lehna thutiam ngeiin a lehkhabu thianghlim pawh Lalpan tawp min lo khar sak a ni. Isua a lo kal thuai dawn. He hun lawmawm tak mai hi kan hma hun rei lo te ah kan hmu tawh dawn a ni. Chu hunah chuan mi thianghlim a lak te zingah kan tel theuh theihna turin Satana bumna zawng zawng lak atang kan lo fihlim theih nan he thuchah hun hunung awmte tan Lalpan min pek van tirhkoh pathum thuchah hi ngai pawimawh ngun taka zira hrethiamtu kan lo ni a, a chhunga thuziak pawmtu kan nih vek theih nan a thuchah kan puan chhuah te kan zat a Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen.